Awle, vawiin hi December ni 17 a ni a, TT Vision thlirtute chibai kan buk cheu a, TT Vision TV report kan rawn siam dawn a. Kum sawm chhung zet mai Keitum Branch yma tena Tuichang lui sangha an humhalh te hmuhnawm tak mai in tunah hian en theihin a awm mek a. Keitum Branch yma tena Tuichang lei khawlai lung leh Keitum inkar Tuichang lei hnuaia sangha an humhalh te leh a hmun hrang hrang a chheh vel te an hmalak dan tlangpui te report kan rawn siam dawn a ni. Awle tunah hian Keitum leh khawlai lung inkar Tuichang luiah kan awm a, hei ka bulah hian Keitum Branch yma a kan hruaitu a awm a, engtin nge kan ko ang che aw? Pu Muanpui Branch yma Secretary. Aw, Keitum Branch yma kan Secretary a ni a, heti laia lui a nungcha te lo humhalh a, hma lo la tawh lo la tawh te an ni a, Keitum Branch yma hei Keitum leh khawlai lung inkara Tuichang luia sangha hi a lar khawp mai a, kawlzin vei vak te pawh an en nasa a, engtik kum atang khan nge an lo humhalh a, engtin nge bul in tan chhoh dan kha i sawi thei em aw? Aw, sangkhat zak sanghnih sawm kumah khan Branch yma Committee in a humhalh vei la kan ti a, tirah chuan helai leili deuh chauh hi kan han ruahman a, amaherawh chu a him zawk nan kan tia khitah chhak deuh thleng lei atanga kem khat vel hi aniang chhak lamah khian ania thlang lamah hian chutiang vel bawk chu kan humhalh a, hei tiang hi tun kan dinhmun a ni a. A khualzin vei vak te tan pawn hmuhnawm a nih theih nan tih kha Branch yma ina kan ruahman dan chu a ni deuh ber. A lawm awm e. Ni hemi inhumhalh chungchangah hian eng nge harsatna te intawk em? A lo khawih sak palh che u emaw eng emaw lo man palh te lo bei ta mai te an awm thin em? Engtin nge yma ina in kalpui dan, in duty dan te pawh ni ang chu khatiang kha min han hrilh chho leh la. Aw hma hi kan la nasa a. A hau tak ve khawp mai a, tuna mi sawi ang khanin lo khawih ru duh tawk hi a tun thleng hian an la awm a, tlai var thak thak a kan duty hi a tam khawp mai. A keimahni khua a mi chang lo te a khual khua atanga lui rawn kal ang te khatiang khanin an khawih ru thin a, thal chhung hianin kan duty ngawrh zual a, hei tunah pawh duty hi a intan chho leh dawn tawh a. Kan tlaivar ngun khawp mai hemi sangha humhalh veng hian. Umm a ropui khawp mai ni e, hetlai-a kawngpui lun tak mai Tuichang ral kawt chhuah in ni a, hetlai-ah hian ih Tuichang lui dung velah a lei kai in ti teh ang hetlai vela mipui mimir te lo en tura hetianga sangha thahnem tak mai in lo humhalh a in lo khawi hi ropui kan ti khawp mai a. In sangha khawi te hi, in sangha humhalh te hi eng sangha te nge an nih a, eng zah bawr nge an nih, in rin dan, in rin thu vel hetiang an han thlir thuak atang hian tin khawi area nge in in humhalh chin kha han sawi la a, a KM in a maw, a li ang pawh khan. E, a zat tur awm tak hi chu hriatthiam a harsa a, tlangpuiin hetia han en a lang hi chu nghahrah kan tih hi a ni tlangpui a, a hnuaiah hian a langsar lo hian nghalim te, Sangha chi hrang hrang hi chu a awm ve a. A area hi kem hnih vel a ni ang a, kan humhalh area hi. Aw. Lei atanga chhak lam leh thlang lam. Aw. Aw. Lei thlang lamah hian kem khat vel a ni ang a, chhak lamah hian kem khat vel. Chutiang chu kan humhalh area chu a ni. Aw. A nih tak chu lui dung in suar tluan vak mai hei lei chhak leh thlang lamah UMA te in duty tha takin in kalpui niin kan hria a. Heti humhalh tih hian anmahni chawzawng tla puar maiin nge in kaltir a, ah. Chaw han pek ve te awm em? Tin, department lam, sawrkar lam atang te a sangha humhalh in kalpui atana tanpuina eng emaw te awm em? Engtin nge i in zu tlawh a in zu tih thin dan tlangpui kha min han hrilh theih chuan? Aw, chaw pek hi a hran pa tak hi chuan kan pe tam lo va, amaherawhchu chu hemi lei li bikah hi chu khualzin vei vak hianin an pe nasa khawp mai a, a bak heng a area dang hi chu anmahni inkapuar hi a ni deuh a. Tin, Fishery Department atang hianin min rawn ngaihven thin a, a tanpuina ang tak hi chu nia kan la hmu tam lutuk lo va, sangha note te kha tlem lai deuh khan an rawn dah a, tin hei Fishery Department ina an buatsaih thin Luidung humhalh tha lawm man te pawh hi kan la ve tawh a ni, Keitum Branch hianin lawm pawh kan lawm ve khawp mai a. A thei ang ang chuan min rawn tanpui a ni, Fishery Department hian. An chungah pawh kan lawm khawp mai. A lawmawm khawp mai. Nia kha kan branch UMA ziaktu ina a sawi ang deuh khan helai khualzin mi tena an lo hmuhnawm ti taka an lo thlir tur te hetlaiah branch UMA ten theih tawp chhuahin lui dunga li li a sangha tla te hmuh theih a nih theih nan theih tawp an lo chhuah a. Tichuan hei kan hriat angin Keitum leh khawlai lung inkar a ni a kan awmna hi tuichang Tuichang a ni khua hi chu la ni chiah lo deuh a, tuichang ah a ni a, tichuan PWD lei kan hmu a, a chungah khian a awm a, sangha heti laia chaw kan han pe a, an han tlan mur mur te kha kan hmuh ang khan a ni a, hemi chungchangah hian ih kan branch UMA ten hetlai Serchhip khawpui leh a chhehvel mai ni lo Mizoram dung leh vang hetlai rawn pal tanga rawn en te emaw a hetlaia Lui sangha inhumhalh chungchanga sawi duh leh mipuite hnena han chah duh te pawh in nei mai thei a kha kha UMA aw ang deuh kha min han sawi sak ta la. Aw a lawmawm e. Hei sawi duh hi kan ngah khawp mai a, a bik takin hei kan district khawpui Serchhip lam hi lui kal in rawn kal tam ve thin khawp mai a, eh kan humhalh chin te pawh hi an hre viau tawh a, tunhma pawh khan in man deuh rap rap kha kan nei thin a, hmarchhuah chuan min ngaih pawimawh sak tawh a. Ah helai hian lui rawn kal ten kan humhalh area hi a chin hi kan tar vek a thlang lam leh chhak lamah hian hemi huam chhunga mi hi chu min khawih sak lo hram turin eh kan ngen duh a ah chutih rualin min ngaihhlut sak a ah khualzin vei vak te pawhna hei helai lei hnuai te phei hi chu en hram hram tur te pawhin kan beisei ve a ah kan lui dung sangha te hi hetia kan han humhalh hianin keitum khaw tan a ni lo va. Mizoram tan a ni tih hi min hriatsak kan duh a, ah chu chu kan han sawi duh a, kan ram lui dung ah hei Serchhip district ah hianin ah humhalh hi kan awm thliah thliah a, keini hi a langsar leh a pawimawh bur tak hi kan ni veng kan inhria, chhan chu motor kawngpuiin a pal tlang avang hian eh chuvangin a phur pawh hi kan phur a, ah kan lawm ve tak meuh meuh a, mipui te pawn min hlut sak a. A keitum sangha humhalh hmuhnawm ngei mai tih te hian kan lawm ve khawp mai a, a phur pawh min ti phur a. Chutih rual chuan harsatna kan neih pakhat vawiinah hian sawi lan kan duh a. Hei khulai lawkah khuan lei vung Bahia company an tia chu chuan an paih thin a, hei hemi li thlang chiah khulai khu a hnawh pui tep tawh a, a hma kan han la thin a, sorkar ah te pawh kan han thlen thin a. Hma hi a sawn lo riau mai a, khulai te khu eng emaw ti taka tih dan hi awm sela kan duh khawp mai a, eh a chhan chu khulai kan lui humhalh area pakhat khu a hnawh phui tep tawh a ni, khu khu ah kan buaina pakhat a ni, khu khu chu eng emaw ti taka hma min lak sak thei awm sela kan tia, hei UMA in kan han ti viau pawh hianin ah kawng ro hi a sul lem lo thin a, khu khu kan han sawi lang hram duh a, ah kan lui dung humhalh ah hian. Tha leh zung pawh hi kan phak ang tawk chuan kan seng ve a, Mizoram tana kan tih theih ve tiang lui dung humhalh te hi khualzin entir nan Mizo chauh ni lo hnam dang te pawh rawn kal sela en mai thei a nih avang hian thei tawp a helai chu hmuhnawm a siam ve hi kan tum a ni branch yma hian chutiang kawngah pawh chuan thurawn min pe tur te pawh hi awm sela kan duh khawp mai kan tih chinah hianin. Hmasawnna tur tam tak kan la nei anga, kan khatiangah khan thurawn pawh hi kan dawng thei reng a ni tih kha kan han sawi duh a ni. A lo awm khawp mai nia, zawhna a tam thei anga hemi chungchangah pawh hian sawi hmaih leh tih hmaih te pawh awm mai thei a nakinah a tul chuan kha chu kan edit na lamah te kan siam hrang ang bawk. I. Zawhna lut leh lawk ta ila a Keitum Branch yma engtik kum a din nge a nia members engzah vel nge in ni ang le tunah hian le? Kan din tak hi Chawngtleng khi mi kan khaw chung tlang khi khua a ni thin a tun hma chuan rambuaiah khan sawi khawm a nia bung tlangah khami kha kan la chhawm ta sangkhat zakua 42 kha kha kan din tanah kan pawm a tunah hian member hi 180 bawr vel kan ni sub headquarter huam chhungah pawhin branch lian ber pawl kan ni. A nih tak chu Serchhip sub headquarter yma hnuaiah hian Keitum branch yma member in lo thahnem hle mai a tin in chetna lam pawh a ri hak zel mai a hei. Ih vantlang kawngpui ih motor kawngpui dung tui chang ral kawt chhuah kan tih tak tak ah pawh hetlai hian tha takin sangha humhalh te an lo kalpui thei a lawm awm a kan sangha humhalh chungchang han let leh lawk ila sangha hi engtik laiin nge a hmuh theih hun lai hei a hmuh nawm lai kan han tih ang chi te leh hetianga in humhalh a an lan char vang lai chho vel te hi ni ta ang le ih mipui tan en en hman hla hun lai te kha a awm em. Fur tui len a zawh atang hi chuanin hemi tuia fim hi chuan ti hian hmuh theih hian an awm reng a thal tluanin entirna tuna mi pawhin a kum June July thla tui len hma lo chu tiang hian hmuh theihin a awm leh tawh ang. Aw a le a la. A en theih chhung kha rei ang reng khawp mai. A nih tak chu a le. Ni hei inkawmna hun tak mai min pe a ka mi chin kha ni phawt mai teh se. Aw a lo awm e. Aw. Aw hei kan branch yma secretary khan eng emaw la sawi hmaih bak tel a nei a hemi sangha fuan an humhalh ina a ken tel zel te pawh kha thil dang sawi tur tam tak a la awm thei awm e i duh duh khan chan tan pawp mai rawh. Aw hemi kan humhalh hian rah tha tam tak a chhuah a pakhatna chuan hei tuichang hi mi tam tak ah chhungkaw engemaw zat in eizawnna ti hian an nei phah a ni. Lui kan han humhalh a, mi sangha en te an han awm a, helai thingpui dawr te an lo siam a tikhan hei hi kan lawmna pakhat a nia, kan lui dung humhalh malsawmna kan ti ve mai a, tihian chhungkua in eizawn nan thingpui dawr te an siam a, tin khi khi lai khian chawhmeh zuar chhungkaw eng emaw zat an awm bawk a, aw bazar sit pangngai khian a lawmawm khawp mai a, heng te hi kan lui dum humhalh atanga. in tan a ni. Yma te pawh kan lawmna pakhat a ni a. Tin, sangha fuan ngai tawh lo, hemi kan humhalh area chhungah hian lui te a awm a. Chu chu kan humhalh atanga kum hnih kum thum vel hnuah khan fuan ta zet zet a ni. Ni kum te kum hmasa te pawh khan tam tham tak a fuan a. Ni kum hmasa khan quintal hnih vel a ni a nga kan tia, kan man phal lo va. Yma ten kan zu veng tawp a mi khawih tur kha. Chumi ai chuan kum inah khan a fuan tam leh ta a. Kum inah phei kha chuan quintal thum vel nen ate khawtlang in eh a en turin kan kal a ni sangha fuan kha. A nuam dangdai khawp mai naupang te te a sangha fuan awmzia pawh hre tawh lo ten eh an zu en kha a lawmawm ve hrim hrim a tin hmeichhia te ah nula te pawh an kal thla a. Sangha fuan la hmu lo tam takin sangha fuan te an hmuh phah a, khang te kha a lawmawm kan ti tak meuh meuh a, ah kan lui dung humhalh hi khatiang khan khawtlang tan te malsawmna tam tak a lo luh phah a, sum tam tak a lo luh phah bawk a, a lawmawm kan ti a, a phur pawh kan phur khawp mai a, mahrawh chu chak taka kal reng hi a harsa a, branch hi kan inseng so ve ang reng khawp mai a, ah mi tha tak tak ngai pawimawh tak tak an awm lai hian lo khawih tum tawk hian awm ve reng a, ah a zanah te hei lui kal haw thenkhat ten ah chulai chuan eng a awm ania an rawn ti thut mai a, khangah te khanin hruaitu kan han in phone kual a, zan dar 12 ah te kan tlan thlak chang hi a tam em em a, tin tlaivara kan duty hi a tam khawp bawk mai a, marawh chu khang kha chu chin a kan sawi ang khan. Ram leh khawtlang tana kan tih theih ve a nia, hrehawm pawh kan ti chuang lo va, phur tak hian kan thawk chhuak thin a ni. He lui dung humhalh hi tan kan la nasa khawp mai a, tin chu lo leh ah chuan a malsawmna kan tih zinga pakhat chu humhalh area pawn chiah hian sangha ti tam em em a ni. Lui kala ei zawng thin te kan khuaah hian mi engemaw zat an awm a, khang ho khanin humhalh atanga tla chhuak te. a ni ber ang chu khata inthlah pung chhuak leh te kha an lo man thin a khang te kha keini chuan kan va um zui tawh chuang lo a humhalh pawnah kha chuan a malsawmna kan humhalh malsawmna khawtlang te lui kal mi te kei tum khua chang ni lo kan chheh vel khua mi ten khatiang kha an lo man khan kan humhalh chhan a hlawhtling e kan ti thin yma in aw chu chu kan lawmna pakhat a ni bawk. A lo awm e. Aw ka bulah hian kei tum branch yma kan pawisa ziak tu tangka vawngtu kan treasurer Pu Rema Pu Remruata a awm a hei i sangha inhumhalhna a ropui khawp mai inhmalakna te. Hemi chungchangah hian khitlaiah khan sawi zeuh kha a awm ta a, hetlai inhumhalh chhungah khan lei vung paih chungchang kha engtin nge UMA anga sawi duh te i neih dan min han hrilh la. Aw, a lawmawm e. Hei UMA ang hianin lei vung khuti laia mi khu kan ngaihmawh na a rei tawh a, kan theih ang tawkin, kan phak ang tawkin hma kan han la thin a, mining lamah te leh kawng hrang hrangah kan hriat ang angah te hian hma te hi kan han la ve thin a. Marawh chu kan hmalakna te hi beisei ang hi a ni lo a, a chak lo a, sorkar ang te chuan tih zung zung te pawh lo har a ni thei a. Marawh chu keini hian kan nghak lel em em a heng te hi chuan thei ang tawk hian hma kan han lakna te hi awmzia awm lo ni hian kan hria a, kawng leh lamah chuan bei te hi a dawng rum rum lek lek thin a ni. Chuan hei kan luidung humhalh sawi tak ang khanin a nghawng pawi nasa em em a lei thlang chiah li a ni a, khu ti lai mai khu. Li huai kan ti a, khu khu a hma chuan li zau tha tak mai a ni a, a thuk tha a thuk te pawh khu sangha te pawh hi an tam a. Marawh chu tunah hian hei lei vung paih avang hian li tia han sawi tham em em a ni tawh meuh lo va, mawng lampang phei chu a nek chep tawh a li lei vung khuanin. Chuvang chuanin khu khuanin nasa takin kan sangha humhalh ah hian harsatna a siam ni te hian kan hria a. Heng te hi thuneitu sang zawk te emaw a ti tur ten emaw hma min laksak hi kan duh em em thin a, kan hriat ang thei leh kan hriat ang chin leh kan phak ang chinah te chuanin hma hi la ve ni te hian kan inhria a, chu chu kan hma lakna la la hlawhtling lo erawh hi chu a ti theitu tena hma min lakpui a, a hlawhtlin ngei theihna tura an paih tawh lohna tura la min hma min lakpui ngei hi kan beisei tlat a ni. Tin, kan sawi leh duh pakhat chu kan lui dung humhalh mai ni lovin helai lei vung paih hianin kan khawtlang ina eizawn nana kan hman balu la an awm a, a thlangah khuan kan lui dung humhalh chinah chiah hianin an awm a. Chung ho chu kum tinin balu fur tui lianah hian an la thin a, tin thalah pawh kum tluan hian balu lah hian awm thin a. Chung chuanin kan balu a ti khaw lo an ti bawk a. Tunah pawh hian hei kum danga kan balu ang hianin leivung an paih atang hianin kan balu khu a that thei tawh lo va. A tha ve fu kan han tih pawh hi han en chiang ila tian han tham kang ila han en chiang ilangin duhthu hi sam tawh lo a lei nawi tih hriat reng reng te khatiang khanin a pawlh deuh nuai thin a. Hei hi a pawi em em bawk a. Balu la ho pawh hianin engtin emaw tih dan awm serang hei hi chu a tha mawle an ti ve fo va, chuti ang chuan an ngaihmawh ve bawk a. Tunah hetianga branch yma tena hma kan lakna hemi kan lui dung humhalh tan chhan bawk si Balu la association tena khatiang anga an lo tih ve bawk avang khanin engtin emaw hma lak theih dan hi chu awm se chuan tha kan ti a. A ngaihmawh awm kan ti khawp mai hei hi chu chu kan sawi duh a nih chu. Awle a lawmawm e. Nia khami chungchangin harsatna te kha kan TV report lo en tu te pawn min hriatpui turah ngai ila hei a thlalak te pawh a awm a ei engkim kha he kan harsatna hi sut kian a nih ngei pawh beisei ta ila tha awm e. Aw ka bulah hian Keitum Branch yma President Pu Rela Pu Relliana a awm a, hei vawiin ah hemi an lui duh an lui sangha humhalh te ih min han kalpui a tihian hemi humhalh chungchangah te eng nge ih sawi duh te a neih yma President a nihna angin a duhzawng te sawi turin min sawm teh ang. Aw hei vawinia TTV zawn tena media tena Keitum Branch yma ina kan thil tih Luidung humhalh min ngaihsan sak a, min rawn tlawh sak hi kan lawm khawp mai a, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh ni se la. Tin hei kan luidung humhalh hi nia ti hian kan han phurpui ve ang lawp lawp a, tihian a rah chhuah te pawh hi mipui vantlang te pawn an seng ve lawp lawp in kan han hria. Tin chumi lai chuan khualzin vei vak te pawna mahni khaw kan khaw ta a ni lo ti ni lova chaw te an han pe lawp lawp thin te hi Kan lawm khawp mai a, chungah te pawh chuan lawmthu kan sawi ni se la, tin a tawp ber tan chuan TTV chungah hian lawmthu kei tum ran chu em hian kan sawi tak meuh a ni ti kha kan sawi ni e ka lawm e. Ale, kan lawm e keini pawh le. Awle ka tih zawng kha Keichum Branch UMA tena kum sawm lo liam ta atanga hemi luidung humhalh an kalpui dan chu a ni a, sangha te hi lian tak tak an ni a, mit ti tlai tak tak hmuhnawm tak tak a awm a ni. Hei hi hemi lui daikai leh kalkai apiang te ih a hman remchang ten ih hmuhnawm ti takin an thlir thin a ni tih kha an rawn sawi nawn leh duh a ni. Tuichang atangin TTV TTVision TV report a ni e.